Nikir thani sompali inrin ni kan lo thleng le ta Wayemede chibei vekule naktu khi Wayemede nima se cholni ani wangin voina Wayemede mangtur hi Mizoram branch tamzo kan ni ome ole thupuya kan lut ngal dona Israel chuan Iran nuclear hmun ma an underground nuclear facility an bei rup mai ani kha nimin lam khovel thuthar khovel media ten an ngei ven ber le mi puite pona kan ngei ven ber chu Israelin Iran a bei thu hi ni a Middle East lama kan beng kan chi thup mai ni ole Israelin khatia indo thlona zani rual manga Iran lei hnuai nuclear hmun ma an bei hnu khanin Iran chuan chiatna lian takan tok ti tarlan ani a Iran lei hnuai hmun ma hian uranium enrichment site te le centrifuge munte le support infrastructure poimo tak tak te tin ballistic missile engemaw zat an dahna munte chu Israel chuan anuai chi ani le chiatna engemaw zat a thlenga tin Iran hian nuclear scientist thahnem taka chana an IRGC leader Salami po aboral nge scientist engemaw zat a chana mi poimo tam tak Iran hian a chana ni hi Iran ti thin rim zual tu ania chutiang chuanin chanlet na lian tak Iran atang hian a om hi tupan an ring a lo theilawa ti chuanin Iran chuan Israel chanlet na tan Israel laka phubalak nan drone zavelan tir chuak phota chu atok maidon lo ayalianin kan run chele don ani ti in Iran supreme leader Ayatollah Ali Khamenei chuan Israel ron vole tar prap maya tichuanin nizan lam khanin beipui in thlak ton na akal chho zela nizan lam khanin Iran chuan lian tham tak main Israel chuan beile ta ballistic missile za ayatam Israel an kap luta heta hian Israel chuan chiatna engemaw tok ve ta hliam engemaw zat an oma mi pakhata boral phania tarlan an nimbokani ole Iran chuan Israel rama ballistic missile zatel fe mayan kap chuak le a building pakhat chu ballistic missile in asut puwa wangin mi pakhat chu na taken hliam a hi media than khat chuan a hnuwa a thi ni an tar lang thunga chutianga nei chuan Israel a hianin thi anom ve ta tinani Iran hian nisan khan Israel a ballistic missile tam takan kap chuaka rampuma Israel rampuma in humhim na hmun a tlan lut ngalin mipuite sel tarate chutiang chuanin bompuak laka himna turan pan ngal sunga van boruak chu projectile lo lut lo kap thlain Israel anti missile system Israel defense system te chu an man hlelhleya Israel air defense te hian Iran atanga ron kal ballistic missile ka thlak tumin an phebuai hle ani Zanhim hnoya Israel hmun ren khata chuanin puak ri le mayal hlom hmu tur om chamchi a ridur reng maya raphlak khop mai media rang te chuan Iran beina wang hian Iranin phubalak na Israela akal puina hianin Israela mi somruk borvel hliamanom nia tarlan ania mithi hi pakhat om nia tarlan ani bokani Magen David Adom ambulance service soidanin mei che pakhat chu adin hmuna thalo hle ti soin midang pakhat chu na takin a hliam boka midang pariat chu hliam na ve pa ngayan naya abak zong chu hliam na vak lawan nei media report te chuan din hmun khir le hliam na tak tuarang te sheltera omzinga hian sheltera tomzinga hian an omlo ti an tarlang Iran media te chuan missile zatel an kap chuak ni in an tarlanga Israel Defense Force chuan ataka chuanin za ain atamlo ni in an soithung missile engemaw zat in central Israel an ron kapa Tel Aviv a apuaka a ridur reng maya akana hmun engemaw zat a mei khu van boruak lama azam chho ngoi bok Israel Home Front Command chuan in Tel Aviv area building pakhata Hamas ballistic missile apuaka heta hian civil mi pakhat chu ballistic missile per wangin na takin hliam ti an soi
hei hi chan chu ani thu han soi bok missile intercept atanga fragment lian tak missile ronkal an ka thlak ke temper chuanin chiat na hi a thlen tlang pui anin taka chuanin Iran ballistic missile te hi direct in Israel an puak lem lawa van boruaka Israel air defense ten lo kap thla chumi ke them leilama tla chuan chiat na thlen ta jok tinani IDF thupuang tu Brigadier General F.E. Defrin chuanin missile tamjok hi air defense ten an lo danga Israel ram chung an ron lu ma van boruaka Israel chuan lo kap thla ni tina soi building a hian direct beina a thleng manglawa thren kha chu missile an lo ka thlak ke them ina building a den chiat te hanom nual thung ani ole tunruma hian Israel hi amal than ni in khovel media thren khat te chuan an tar lang ania Israel in Iran hun ma an be ma khanin an be don an be hnai ti khan kan puanga kata khan US tello point Israel chu ache mai don ani ti te po khan kan han tar lang ani kha amero chu tuna hian US chu chelo lei thei lo din hmun an ding ani bera ani na taka chuan Iran ina nuclear nei hi US hian du lo em a Israel an tran wang chu thu rana lo ngai taila Iran nuclear nei hi US Middle East foreign policy nena in kal don wangle US tan har satna lian tak thlen thei ani ve boxi wangin US policy kalani wangin Iran nuclear nei tur hi US hian titul tir atum ve ram rama chu man atanga an malak na te po ani tuna hianin Iran chuan Israel chu ballistic missiles atelin an beile tarup maya phubalak na han kalpuya US chu an hle hle thei bik talawani US chu ngoi rengin Iran beina thirin an hle hle thei talawani bermai Israel beitu Iran ballistic missiles atel aron kaljut jut lai khanin US chuan apui ti anem ngeta Iran ballistic missile ka phlatur hian US chuan ma an la a Israel an ka thlak pui mara chuan ka thlak dan chip chiare ro US chuan an puang lo thunga IDF chuan mi pui te chu missile ka thlak na hmunemo chutianga Israel beina Israel air defense mo US air defense tena an lo ka thlak live video te ti chuak lo turin an nge na sipai te chuan melma te chuan chung footage te chuan enanga Israel beidan tur thajok an hriat pha thayani hanti Israel mi pui te hena ni zandar kwa nu loka khan phone alat ti ri kanilea phone a chuan notification an donga chu missile masaberin Israel ron ka ma minute som vela la omtina ani Iran ballistic missile ka masaberin Israel aron be ma minute som vela la omtia ani je jo missile ron kal hianin minute nga minute som vela phone alert an dong veka notification an dong veka chuta chon warning siren ti ri gani tur thu an phone notification an dong vekani chutiang chon Israel mi puite chuan in buat seina tamzok an nei phata ni an alert system thar hi atangkai na poimo vio mai chutiang phone notification an don nu chuan in mi puite chuan warning siren na ron ridon ani ti an hretaya chutianga chuanin warning siren a rik ma po hianin sheltera tlan turin an in buat se man thin ani chutianga phone notification a alert an ti chuata ka wang hianin sheltera tom man le tlan man hi an tamta zoka chu wangin melma beina wanga hliam hi an tlem phata bokani IDF home front command chuan mi puite chu Gaza Lebanon le Yemen na tranga missile ka awanga sheltera minute sombor vel anom ang khani lavin ahim ti home front command in an puan ma chuan sheltera om turin Israel sipai te chuan mi puite an hriat tir bokani ti chuan ni zandar som le minute soma chuanin sheltera tanga chhuwa phalna anin peleta ni Iran State News Agency IRNA chuan Israel in Iran be pui thlak na lian tak akal pui na hianin Iran chuan phubalak na tan ballistic missiles atel aka chhuwa thua soi ve boka Iranin leinhoi nuclear site lian tak na tans le an nuclear hun ma then khat le sipai hun danga beina lian taka om ti an tar langa an sipai ho tu sang berte tiang chuan an ho tu pe mo tak tak ti an chan ti Iran khan an soyani Revolutionary Guard chuan Iran ram
target tam tak bei ani thu han soya Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan thu chua siamin Iran chuan indona kalpui don ti soin Israel chuan indona akalpui ti soin ara chua hi apoi don hle ani hiten ran attack chutiang chuan kan kalpui ve don lowa na takin kan che dona kan lu chil rap don ani tin Iran Supreme Leader chuan a soya Khamenei chuan Zionist sarkar chu thil sual lian tak tia a soya thil sual ra phlak takati ani chutiang chuanin Iran atang hianin phubalak na lian tak Israel chuan a tok dona hliam na tak tur lovin Iran chuan Israel hi a chua san don lovani ati Iran in Israel a chan let na tur hi thilte tham tak ani don lo ti hi khovel hian lo hrero se ti in a soi Israel Defense Minister Israel Katz chuan Iran chuan Israel civil mi te chunga poia khoi ni chuan civil mi te omna hmona missile ka plut ani chuan red line pal tlang ti na ni don chuta tak chuanin anathayang berin Israel chuan a chang let chhun zom dona an oil da thatna hmun Iran oil song bol na hmun te Israel chuan a beingal don ani tin Israel Defense Minister chuan a soibok Israel mi puite hi kan hum him chhun zom zel dona Ayatollah sarkar Iran hian athil ti ten om tak tak te chutiang chuanin na taka chan let angam don lowani chuanin Israel mi puite zona hian missile ka plut tur ani lo ti in Israel Defense Minister chuan a soi Channel 12 chuan Israel political source ming tarlan lo pakhat tar langin Iran chu be puithlan na sazok kalpui turin in buat sai ni in na tar lang Iran hian civil mi te hmuna silai met puakin ral thu maron ka pani chuan chu tor thailo khopa chan let nei na zui don ani tin Israel lam chuan thu chuan siama Israel hian Iran energy infrastructure a bei theina tur chan pakhat chu anmi le sa Israel mi puite laka Iranin ral thu maron ka luwa mi puite Iran chuan ron bayani chuan Israel chuan an oil facility te len energy infrastructure laka be puithlak na kalpui tan dona hemi ma hian Khamenei chuan Islamic Republic nuclear program laka be puithlak na chumi phubalak na tan Israel chu thil thleng du om lo tak le om tak ma chhon turin lo in peiro se ti na lo volok to bokani Tehran khan Israel be na chanlet na atan Israel laka phubalak na ma sa tan khan in drone za akap chuaka Masen kalna ko hian Israel Regional Air Defense dangte chuan an lo kap thavekani Israel chuan nimin sing khan an mi puite chu Iran in drone za chuangan ka chhuwa thua hriati rahi hi rampuma mi puite chu bompuak laka himna tur a umreng turin hriati rania darkar thum nuwa Israel mi te chu shelter atanga an chhuwa an phal sakta ni Iran chuan thu chhuwa siama Israel in Iran bei chumi athil ti awang chuanin Islamic Republic in uranium enrichment le missile changkang zok neya tumna chu atul zia Iranin amamo zia phaulang zok ani anti ta deu Iranin amamo zia phaulang zok ani ati Iran sarkar chuan thu chhuwa siamin hetiangang Israel predatory regime hi natakin kan nor le tangaya chet helo kan siam mangai ni tuna hian khovel hian Iranin uranium enrichment nuclear technology le missile power nei theina turin dikna anei zia hi khovel hian an mu ve ta ni tuna hianin kan thil ton hi min en ula min hria thiampui kan ring ti in Iran chuan Israel in a bayafanga uranium enrichment le nuclear power nei an mamo zia khovel hriata an pholang bokani United States chuan min lam khan Israel malak na hian an in rol don lo ni khan an tar langa Tehran chu US mun ma le US mi le sa Middle East an mun ma te beilo turin US chuan Tehran chu a vo bokani mase Tehran chuan Israel na tho hi United States phalna le remti na tel lo chuan a thleng don lo ti hi a soya chu Iran ina an ngei dan ani Israel hi US remti na lo chuan a che don lo ti hi Iran ngai dana ni burmaya chu wangin US su ara chhuwa tura mo phur tu an ni don ani ti khan amma dei to in Iran hian lo volok to ni Israel hi che ni chuni US na pompui ti na ni dona chu wangin kan bial chunga US base te hi Iran tan chuan be phak maya na ni vekani ti khan
Iran khan US mun ma laka bei pui thlak turin vauna alo chak chuak ve to bokani Iran Armed Force thupuang tu abol saval sekarchi chuan TV state TV a Israel le US in poi khoina thlengte hi chanlet na tak mangin an tuar let ve donani aman ritak an pedonani ate Israel chuan jirtop zinga Iran a beina chu tilo theilo ani thu hatar langa Tehran chuan nuclear ral thuam nei tumin na satekin ma ala a tuna hian hoi kir thei ani to lova chu tiangin Israel po chumi chu chetur chuanin a hoi kir thei bik lavani tin Israel chuan thu chua siam Israel le Iran tuna in beiton na hian ni engemaw zata orin ania sipai ho tu te soidanin Israel Defense Force chuan Iran atanga chanlet na lian tak lawam thei laka hinin bot soina lian takan local puilok to a enge thleng don ti zong te Iran atagin beina lian tak lo thleng ta se tia an lo chanlet na tur le missile an lo beilet na turte chumi na ngong lian tak tak anei turte Israel chuan kim chang takin an thlir lok vek bokani Iran atanga ral thuam ronkal tur zozai te Iran in ballistic missile tam taka nei te le drone tam tham tak Iran in anei te Israel lama ron tir lut ta zut se Israel chu ahim donem Israel chuan lo kap thavek thei donem ti te chu tiang zong chu chhut lok vek ania chu wangin US puina tel lovin le US rem tina tel lo hian Israel hi ache tarin om lovani Iran hian ral thuamanga em maya chumi lo kap thlatur chuan Israel ringot hian kum thum bor vel zet in dona local pui to tu Israel hian Iran ral thuam zong lo dole tur hian in chakna anei to kherin rinom bik lovani mara chu abula hian in khovel palian tak mai superpower ang hiala kan nga US adin tlat awang hian in Israel hi achale ta bur mai tuna hian in US chuan Iran chu nuclear deal kalpui turin in biakna a kalpui meka tun cholni lowam tura hian in Omana US palai te le Iran palai te anin bele donani eta hian be se chaw raw veo maya chuta cholnia in biakna lo om tura ra tha a chhuwa theina turin US du dana Iran chu nuclear deal a khunglu ani theina turin tuna Israel chet na hi apoimo vet veo mai Israel hian Iran mun ma ti hian an bei boi maya cholnia nuclear in biakna lo om tura hian ra tha a chhuwa nge rinom ni in Trump chuan angaya Trump chuan Israel chet na chu afak hle thungani ole American Air Defense rol te chuan Israel beina Iran atanga ballistic missile Israel ti chetura kalu Israel lampan zut te chuan lo ka thlak puya US Navy destroyer te chuan Israel himna tan Israel beitu Tehran atanga ral thuam ron kalte an lo ka thlak pui Tehran in an nuclear scientist ruai tu sang berber an ho tulok berber le an nuclear facility te Israel in a bayawanga Israel laka phubalak na atana ballistic missile an ka te chu US suan alo ka thlak saka Israel Air Defense rolten Iran atanga ron kal ballistic missile an ka thlak molmol lai hian US suan an destroyer atang tele an Air Defense mangten Iran ral thuam hi an lo ka thlak pui ve bokani US and Middle East ground base Patriot missile defense system an da te Terminal High Altitude Air Defense System thed an da pahni te chutiang chuanin na an tho tira ballistic missile engemaw zat Israel beituran lo ka thlak saka Iran hian phubalak nan khan drone zan tir chhuak pota chumi hnuwa ni zan khanin ballistic missile zatel mangin Israel an beile ani kha Mediterranean tuipui kho chaklama US chuan Navy destroyer indolong lian tak mai kha an da Israel lampana Iran missile ron thlok te chu heng indolong destroyer te hian an lo ka thlak sak bokani United States point Middle East a be pui thlak na chanlet na tan asipai resource poimo te long poimo tak te tuna hian Israel pui turin na herrem le mekani US Navy chuan ballistic missile laka in veng thei ballistic missile lo ka phla thei destroyer te chumi destroyer USS Thomas Hatzner chu Mediterranean tuipui kho thlang lama tangin Mediterranean tuipui kho chaklam pan turina hriat tira White House in angen nangin destroyer panni na chu tuna hianin Israel pui tura tirle mekani American fighter jet te point Middle East a hianin mi puile installation te an mi le sa le
helai hmuna an hmun hma veng him turin Middle East boruak an fangkual ve mek boka nizan lampo khan US thlona engemaw zat Middle East boruak a chhevela hian an tei kuala Middle East a US Air Base le hmun poimo ven him na tuna hianin khotekin US chuan kalpui ve mek bokani a chan chu nichina kan tarlan ta kan khanin Israelin Iran leihnoi hmun hma be hi US phalna le remtina tel lavin a kalpui don lo ti hi Iran hian a hria a US remti na la in Israel hi a che ani ti chu Iran ngai dan ani chu wangin Middle East le a chhevele US base military base te naval base le Air Force base ang chi zong te embassy te pawni ang chumi chu Iran chuan a ron beile theireng mai chumi veng him tur chuan US po hian man hlel viau mai ni atlang puin sipai sing thum bor vel hi Middle East a hian an om deuh reng thina tuna hian in US hian Middle East a sipai sing li bor vel an da mek ni atarlan ani chuchoni kum October thla kan Israel le Iran in kara buaina lian taka chhuwa ba ka Yemen Houthi run rang bok nen Red Sea buaina chungchanga te US khanin sipaya da bela sipai singli sangthum bor vel jatan ni manani US Navy hian assets tang helai rambela hian an da bel boka aircraft carrier tuna hian in US chuan Middle East a hian pakhat an chople meka USS Carl Vinson hi Arabian Sea meka hebial thlona phurlong chhunani USS Nimitz hi Indo-Pacifica tuna meka atrul chuan Middle East lampan tura hriatir ani inkawreng tura ti ania USS George Washington hi Japan longchol hmuna tuna hian ha oma thupe kani chuan helai rambial pan theireng ani bokani chutiang chu thilom dan ania US war machine hote indolong lian turu tak angchi te Israel puitur le helai rambial le US mun ma venghim turin an tho chhuwa te porin oma tuna hian destroyer dang pakhat chu US tuna hian destroyer dang pakhat chuan Mediterranean tui puiron pan mek bokani ole khati china khan handu tok le phot maila Iran le Israel in beiton na halakal chhozela Iran chuan in ballistic missile mangin zatel fe mai ni jan khan phubalak na tan Israel an kapa Israel air defense te chuan an lo kap thlamol mola tin Mediterranean tui pui chaklama tangin US destroyer tele an air defense te chuan Israel beitur ballistic missile chu an lo kap thlave bokani ole khati china khan du tok le photang thil thleng thar in beiton na ala om chhozel turanga yania thuthar berhra turin he channel atang hian in lo ngai chang zel don nia